chỉ bay lệ với cú lệ ấy giải na chuan in topic ngay đông tắc mấy tu lai kan nula te tin tlema nula senior de utpana no kriat tur poi mo tak mai zana koran soidona me chetan hi anin pasal hi engtik kuma nei hinge thaber kum eng inkara hian nge nei thaber ti te tin fa hi kum engzat inkara hian nge nei thaber farsisel meltra nei tur le tin abaka chuanin nau pian tha nei tur te tin nau nei bailaya harsatna nei vak lo tur te le tin nau nei lai te tin an nu zela po nge ni harsna tam tak pumpel na chans kha eng kum a hian nge thaber ti hi zaina hianin soi ka duwa eng pawh ni se hei khatiang a kum kha chu ka soi hma hianin kan rama mihring kan la tlem hle ti hi campaign tham ani to a hei sinot angte pawh hianin pian pun ti te nge ni campaign te pawh hian watran viau to a tin central wme ang te pawh mihring pian pun pian tam chin thla tam kan mo zia te pawh soilan ani fo to a tin hei ko hrandang tam tak baptist tele ko hrandang eng upc te pawh nianga a 7 day thleng te pawh nin keringa ko hran tin hianin pian tam hi chu kan du vek to ni te pon alanga chuan hei kan thria a notice a chuanin mihring tlem na ber dot tu kan ni a sikim te chu an ram hi zim hrim hrima notice a chuan a tlem ber an ni a an ram hi mizoram mun thum cha mun khat velang chau an ni chu wang chu te khin tham pawh nelwa hei kan ram tiat pui nak lan te pawh kan ramai chuan ni te zawk kan la tia nia chung te pawh chu nge ni kan let thaw in tuna hianin mihring hi an ni tlat maya hei maglai te pawh nuai som ni som thum thon ni maya manipur te pawh khatiang khan nuai som thum thon ni maya ke ni hi nuai som pani vel ero ra kan lo ta a chu wang chuanin mihring hi kan tlem hle maya nakina ero chuanin hei kan tlem ni tukero chuanin nakina hei assimilation kan ti te pawh hi ala thleng lawang ti te pawh hi asoi theilo ni chuwang chuan tuna hianin pian tam kan mamu a chi thla tam kan mamu a tuna karon soi hi thil poimo takani ti chuan hei mithiam tena hei kan zirna tang hi chuanin meichhia hi kum som ni tanga som ni panga inkara hianin nau nei hi a thabere fahin hi a thabere ti te hi ani ta a ma ang ring khop maya mara chu kum som ni tanga som ni pakwa inkar hi chu nau nei nan pawh hianin ala him viawe ti ani a chuanin eng pawh ni se kum som thumma fa pakhat na nei hi chu du thu sam ani a kum som thumma a pasal nei nge te poi du thu sam ani a soi to ang khanin du thu sama chuanin kum som ni tanga som ni panga inkar vela nei kha du thu sam chu ani mai ro chu tun lai khovel chang kang to a nge ni ei zon na chung changa te kho sak na te sang to a chu wang chuanin kun na thoka hlo thlowa ei zong mai kha kan ni to lo wang hianin kan zir na te alo hau taka a hurun te lo reita a mi puitling tak tak ni tur chuan master degree te han nia chu hinu doctorate degree te le engemaw training te han nei chho hi chuanin kum som thum hi chu ani chho mai si a chu wa chuan eng pawh ni se medical lama chuanin ne akuma kha chu kum som ni tang som ni panga pawh lo ti pawh ni la a nei thei ta chuan a tha mai ro chu kum som ni tanga som ni pawh koin kat pawh kha la tha tin
kum som thum han pel deuh ret kum som thum panga achin hnuai lom po hi tlem chuanin alangai thiam theya khatiang ero kha chu mi bik deuh hlek lekha zirnai na mo kan na tho nai na mo min ti boya wanga khatianga han delay deuh hlek ero kha chu thu han di tang se som thum panga aya tlai lo hi chuan du dan chuanin famasa beri chu nei theila chu adum khop mai hei athen pe chu nia kum som thum pangai lo tlin to nu khanin lo mang ang lem chuang lo la zana yang ka soi dua kum som le ni to a pasal han ne ya an nei kuma naw pai ngal mai te po kha ka khe thowa chu wang chuanin tlai lu tu ka khan ni lo ngai nge som thum mai lo pel to po khan ma se du thu sam chuan som thum panga ai ma chuan nei nge la ka du ni tin nya kum som ni tin ma naw ni ero hi chu hei teenage pregnancy te kan han ti a te ro la naw han pai pasal le han ti te po hi tu lai chon hei mizoram zinga nge po hian kum som khata fa han pai no te po nom ve to tat me a som pani te po nom to a som pali te som pa som pru te po an om fo ta me ni tu nai chuanim eng po ni se kum som ni ma a pasal ne mo kum som ni ma a fa han nei chuanin har sa tam tak a thlen thei ta a chuan nia heng kum som ni ma naw fa ne mo pasal nei te hi chu har sa tam tak a thlen zinga chuanin hei thi sen sang te po hi an naw pai la hen an nei du khop mai ni tiang teenage pregnancy ho hian in te ro la pasal ne mo naw pai ti hian tin thi sen po hi an ta sam du khop mai na naw pai la hian in dam doi ten e thato lowa an lo zaka tin ril ru a hian in har sa tam tak an nei theya ril ru buaina har sat na kan an ti he depression te le anxiety ang si te po hi an nei ve thei tam takhian an nei thin ni ti chuanin ya hei naw chiat te po hi atam khop mai la ten naw apui tin ma naw han nei mai ang chi te po hi a om fo mai a tin a chang chuanin nian kum kuru te la pui tling tol wa chuwang chuanin naw zai chu te po hi atam du khop mai an lo chak lo wa zai chu te po atam du a ten naw nei nu a thipu te po hi tiang hai chu na tam du khop mai a tiang chuanin naw han che te po hi heng te rol pasal ne mo te rola naw han pa hi chuanin har san tam tak naw pai lai te naw ve lai te naw nei zo thleng po hianin har san tam tak hi an nei the ni chuwa chuanin kum som ni ai malam hi chu ke ni azir mi hi chuanin kan du lova a that po thalo khop maya har sa tam tak om the ni ti kha zanan kan soi du ni ti chuan chu thaber kha chu kum som ni changa kum som ni pa kan han ti tak na ma ro chu kha chu har lu tuk do ti kha chiang maya kum som ni changa som ni pa ko in kar kha thaber tura chon han ngai tai la now nei har lu tuk kha chu pasal nei har lu tuk emo now voi khat na nei har lu tuk kha chuanin pakhat na chuan now chiat te po hi om du khop maya tin enge ni now pai la ya thisen sang te po hi om du hle mai ni now pai wanga thisen sang te ten chu lo a chuanin chul bok te po kha om du khop maya ti chuan chu baka chuanin kumalo pat chuanin naw pai la ya zun thum han nei mai te po hi a ulta ni tin lungna te po om du bi ka tin naw thang thalo ang te kha om du ema tin a chen pe chuanin naw hi ange ni pai hun aya rei han pai te po hi om du ta chu tiang di chuan naw te po khanin alo song noi du bi ta tin hei
nau pian sual na rang te po hi kuma upat du tuk chuanin alo om du ta a hei nau han về mấy te apui tin ma han về mấy ang chi te po kha om duwa tin nau về lại te po kha nau kha an ve ri du bi ke em mai boka tin nau kha opposition te po kha ninge ni nau om dan dik lo te po kha tiang kum upata kha chuanin alo om du ve ta a ti chuanin nau sen tan le nu tan po khanin nghe ni về lại po khan har sa tam tak nghe ni maternal distress fetal distress kan tiang ni kha a om ve thei ta bokan ni chu wa chuanin zai te po hi atam duwa tin nau han nei zo nuwa nghe ni hlam te po hi a chuak mai du lowa chenai chuanin lo tanga khami wang khanin thipu te po kha a om du khop mai ni ti te po kha riat a tha a tin nau te po hi lo thang tha du lova chha ka soi tong khan pian sual te po kha lo tam bi kan ti kha nge ni a hun lo nau han nei te po kha hemi mi kumu pato chuanin alo mani tiang chuanin nau pang lu tu ke mo ten kum som thum panga chung lama favoi khatna han nei te kum som ni ai ma fa han nei te tin pasal nei malu tuk te pon yang chu pasal nei tla lu tuk te po that lo na chuanin chu naw nei chung chang a chon har san tam tak naw pai lai te tin naw ve lai te an nuwa te theng po khanin har san tam tak hemi kum som ni le som thum inkar an ina thataka har san na an nei long chi kha tam tak khan nei the ni tin tin hemi nau pang kum som ni noya nau pai mo pasal nei ten har san tam tak an han nei ai ma khanin kum som thum panga nulama fa pakhat nai mo tin pasal nei te mo khanin chuanin ale thum chuang khanin har san ta khan tok the ni ti te po kha zanna hianin kan soi duwa engpo ni se nia bihing kan latle me ma wang hianin chang te poi du da ngai chuanin ani lo bera kum thum te kan han te tu ma chuanin uzo kha school kal theu na le te kan han tia tu nai chu dik to lo ni upat de ka naw nei phe ka chuanin kum tin po kha nei mai kha thain ka rian kan kol that ka chuanin chang kha na hanin da vel le kha tiang ang fain planning han tiang chi ho kha kum upat nuat phei chuan ti lo kha a thai ka ria ke chuanin tlema nau pang de wai ro kha chuanin le tlema kum la nau pang kum som ni vera pasal han nei te ta ne ro kha chuanin naw de chu kum ni da na te po lo nei se tam ta khan la nei thei ta kum som thum panga vela ni kha chuanin fa han nei tang se chang kha nan mang ta se fa pani pathum ba khan nei thei don lo tam bera pathum ba khan nei thei don lo phim phim chu wa chuanin chang kha na han man na te po kha kum upat nuwa pasal nei ta te phei kha chuanin a thalo in ka ria fa kan nei tlem don tu ka engpo ni se tun ma khanin fal planning hi kan lo tin sa maya mi pui hianin tuna hian han campaign le mai na pian pun po han campaign la ko hran lampang te we me ang te po hianin han soi mai la tin medical mi te po hian han soi mai la kan oi thei to lova tun la hian kan that chiang nge ni fa pani khat ba nei kan tum ta lo re maya tin a chom na har sa ni tun lai enge ni zon na har sa ni zirna le thil dang dang kan tlan siang nan se si kan han tia hi dik loin ka ria fa nei tam na kha chuanin fa a tha khan lo tamani ve tan me tin chom theilo tak tak hi om lo kan rawa mi kan te mak pho chi chuanin in chom na tu ri atamani kan ram lei lunga tha zon na tur tam lu tuk tin tun la hian zon na po hi a har kan ti tak na kan fel pho thi chuanin kan te mak pho chi chuanin zon na hi a omani ti hi kan chian hi angai le khazir ngot po hi ni lo zon na turi tam tuk mitai matan chon in lo na turi tam tuk vai ho in saka te thil dang dang ate po
kan cha chu ka cement mistri po vai mi zo kan ti thei vek tam taki vai ti thei hi kan ti thei lu tu chu wang chuan in fanei tam hi injil tir thain ka hria a tin ya le lama chuan in kan mi pa te po hi kan zir lo ve de ulik khian ka hria tu lai ka ngai tu mai thina pasal tlak te kan tom ta fak lo mon le kan mi zo me che te pen nam dang te pen han nei ta zo mai na nya heng te po hi mi pa te poi kan ngai tu ngai to ka hria nei tlak tu hin kan khosak khi ngai ven ka hria a me satan hian dik tak chuan pasal tur poi an wang ve ta deu mon chu ti te po hi ke ma ngai tu na tang po hian in om ve to ka hria a so wang chuan in nghe đi pian pun kan tu a kan ma mo bok si wang hian in mi pa te po hian in le min kan in siam that ve hi ngai ka hria le so kan ha soi tang khan in nghe ni pasal nei chu I hun viau to mai thei tu na hian in amai ra chu I lap mu lo emo in la ni du lo de ni po im I ri ru lo tin na lu tuk lo la thai ka hria a som thum mi lo ting toy mo thum ngai lo nia I lap mu lo deu ni po in lo mangang lo la som lin hu te po fa thatak la nei te po hi alom ni ti po hi zana hian in karon sei du hrim hrim mai ro chu pasal nei thei din hmuna yomani chuanin tuna hianin nei mai ro chu thain ka hria I that lai I wang lai hian I rise lai hianin lupui pasal chu nei la he kan ram hian mo che tena ko ran lampanga po kan mamo missionary tir tur po hian tam tak tir tur po hianin kan na thlem lu tu kan ni so wan zaina kan topic hi poi mo hleng ka hria tran lo la ula thain ka hria dula tlang wal te khanin zai tang hianin lo zong sau te ti kha karon soi du ni le in sa va in du sanga ka la na cheu ni man du ve ku le